Khwvel hian Pathian rawgbawl tu ropui tak tak le mi huaisen tak tak an thih dawn thlenga Pathian tana in hlan ral thak te an nual tawh chung zingah chuan Pastor JOHN HARPER a chanchin ngaihnawm tak le a hnuhnung lama a hnathwh ropui em le a thih dawn thlenga hlau hauh lova thlarau bo chan chhiatna na a thawh dan ropui tak hi karon soi chuak ve le dawn ani April ni sompali kumsang khat zakwa sompani British longlian le ropui em mai Titanic ina Newfoundland huna vurtlang asutawanga apil tak thu le mitam takin nun na an chan thu kha kan she thewinarin oma ma se hemi phena chanchin ngaihnawm tak in phum ru ero chuan Khwvel hriat a hlo lo hle ani he chhiatna tilve pakhat chu Pastor JOHN HARPER ani a kumsang khazariat sumsari pani khan Glasgow Scotland a apianga kumsom pali ani in Christiana a inpe a kumsom pasari ani in kuthlera wakin Pathian thu ashil thina chhun lama chuan changphun siamna a in hlo thin thung ani kumruk vel zet kholaya Pathian thu ashil hnu chuan Harper chu Reverend E.A. Carter chuan abula rawgbawl turin alaluta hemi wang hian ahun pum rawgbawl nan aman thei pha ani kumsang khazariat sumkwa paruk September thla khan member somni panga chau nain ama pualin biak ina honga kumsom pathum vel zet a enkol hnu chuan a kaushan member po mi zanga chuang an lo ni tahial ani heti hunlai hian anupuin aboral sana afanei chun nana I eni jeshi nen chuan an khosata ani Harper hian Chicago USA mudia kaushana thlathum chung rawgbawl na aneya hemi chung hian kaushan chuan har tharna na satak an chang nge hemi hnu lok hian rawgbawl na nei turin an som le a Afanu nana I kumruk mi nen chuan America a rawgbawl tur chuan an kalta ani longthar ropui em maya chuan ve nge an du si wangin an kal hun tur po kar khat chuang ti tlain Titanic long ticket chu an laveta ani April ni sompali kumsang khat zakwa sompani Pathian ni ani a khochin a thahle a tuifin riat po adam duai mai Pastor Harper chu Afanu le mi then khat tenen lunga chuan anin khoma ama lo shetu pakhat chuan lunga po chuan Pathian thu chu ashil mol mai ani ati khoi hmuna po omse anapui ber chu thlarau bo zon na ani ti a hailo zandar som pakhat le minute somli ari a an chuan mek na long Titanic chuan vurtlang asutatlat mai long chu reilo te a pil mai don mi mang ang au thom chuan long chung zong chu alwa khat sawa Pastor JOHN HARPER chuan Afanu nei chun nana I chu blanket in atuama achala fopin kafanu du tak wana kanin mule donya lovakal masaro ipa hian ti turpoi mo tak kala nei ti atha in long na thok tu te na chuan a hlan chhong ta ani chan chuan lunga him taka alu thlengin a en liama chu he Khwvel Pastor Harper te pa fa in hnuhnung bedroom alo nita ani a life jacket chu hlipin midang hlan chhonga meichia no pangle lal iswa la shelo te chu chan him na longa chuan kal turin a au chui talo lova lunga chuan tlan kwalin a hmu piang chu lal iswa hne na an nun hlan turin asom zela Titanic longa rimoi tung tu te chu ilama min hi pro o ka Pathian ti hla chu rem turin angena chuta a mela nimna na satak lo lang chuak chunga thingthi in bana phara atong trai tamol mol mai ani long chu apil zodon ta tuifin riat vot tak maya chuan azuang luta a chu tuipuya thimei tur ti hna chuan lal iswa hne na an nun hlan turin ashil ta zela
atopa chuan achakna chuan atin talo Pathian thusil chung zelin tuipuya chuan kumsom thum pakwa mi chau ni in lalpa hne acholta ani Titanic long pila tanga kumli hnuah chuan Canada Scottish tlangwal aguila we pachuan hetiang hian testimony asoya Titanic long atanga dam chuak kani tuipuya khan longke thembo in ka oma chuta chuan kabula hiam Pastor Harper kha tuifon chuan aron len naya ani po chu longke thembo in alo omboka chandam ini to em ti in min ron zota ke chuan ai chandam kalani lo ti in kachanga lali swaring la ti chuan chandam ini omang ti in min changa chumi hnu lok chuan tuipui chuan alen bo tadaya maktak main anu dewa chuan tuipui chuan aron len nai le a chandam chu ini to em ti in min ron zot non le a ke chuan ai kachiangam lo ti in kalo chang le a lali swaring la ti chuan chandam ini omang ti in min ron chang non le a chumi hnu chuan tuipui chuan alen bo tadaya alo kal non le to lo chu wangin ke hi Pastor Harper wanga piang thar hnuhnung ber kani in kasya ti in apian thar thu asoyani Pathian hian he testimony ropui tak hi mi ten sha se adu ni nge yang wei pa hi tuye tanga chan chwa na longa an lak chwa le tak mi pasari chau zinga khan atel ani Titanic chungchang an soi changin Pastor John Harper ming hi soilan ani ngai lova Hollywood in film an siama an tilangai heklo ma se thi na ma chon mek ti thlarau nun leina ta ngai to em tu Pathian tan chuan Titanic long chungchanga chanchin ngaihnawm ber ani nge yang le ama wangin thlarau bo tam tak a chan chuak si a Khwvel mi hian shilo ma se Pathian chuan asia ani chu atok viau ani Pastor Harper chanchin hian min ne hle a Pathian a hmangai zia le anun pum ma Pathian tan a hun man dan te hi a intun tlakin min em maya Afanu amang thadan mul hian min vatni le zwal tak em he thu lo ngai thatu ve zong te hian hlok na in lo chan ve cheu ka be saya ka tong trai na po ani e